Buk an sak hluai chuan Fangzawl hovin helai ram hi rawn pal tlang ta se an rawn hmu nghal thuai dawn a ni tih a chiang reng a. Chuvang chuan buk sa lovin an khawsak mai a ngai si a. Zawlbuk chhuat mama mut ngawt ai chuan an mut hmun pawh a nuam lo deuh dawn niin a lang e. Kawlkei mihrang Bawihzika bung 32na ziaktu Sangtea Renthlei. A tuk zing khawvarin ngawpui chhunga rawn chhun eng ruih tawh tihah chuan tho chhuak zuiin kawl chhinga rawn tho chhuak chu a zi mar ṭalh ṭalh a. Zankhua a lungpui ringawt mai ngheng a han mut chu kan mu rawlh zo vek alawm aw le, rawn ti chhuak nang nangin Telawka chuan In la mai mutna nena in ang reng a ni lawm ni? Zawlbukah pawh riak ila chhuat dai bak nghen chhan tur kan nei chuang der si lo va, kei chu ka lo mutui viau asin rawn ti ve nghal zatin Kawlchhinga chuan, Nangte chu kha han en reng reng pawhin hling hmunah pawh mu la mumang bo thak khawpa mu thei tur hmel a lawm i put. Keini te chu nang ang kan ni ve hleinem. Tiin sawi tlang duh chi a si lo. Mahse awmze nei tak hian Telawka chu a lo chhang ve leh nghal chat a. A ni reng lah tak a, Telawka hi amah a vun rawng eng lo mi a nih chu thu hran ni se, a hmul phurh chhe mi han en reng reng pawh a, a thuk zawng in ang rengin thinhnunah invit ila he pa hi chu a dam rei ber ang tih tur chi fip char khak mai a ni reng lah tak a. Chutia kawl chhing an awmze nei taka a han chhang let chu Bawihzika chuan lo nuih hakin Telawka erawh a ngawi hmak thung. Zan lama an va hrit sa chhum kha a zah ve pawh an la ei lo avangin chawhmeh hranpa siam a ngai lo va. Va hrit nu zawk puah sa thuk chunga an khai chu chaw chhum pahin Bawihzika chuan a hem hmui rum rum a. Chaw an chhum hmin hnuah pawh meiling tha lai chung zawnah chuan thingtuai kham tangin a hem zui a, tukthuan an ei san zui ta. Tukthuan ei khamah chuan va hrit sahem pawh chu a lo hmin sen thap tawh mai. Bawihzika chuan a ti tha lai chu hmun thumah a chempui hmangin a han zai then phawk phawk a. Chaw a hranpa a fun kan tum si lova, eng chen nge kan thang ang tih lah hriat a ni si lo. Tram hnem atana tha ang tiin vahrit sahem hmin sa chu chan khat theuhin an insem a. Chumi hnuah chuan Chalpui mual lam pan chuan an liam zui ta. Mual mawng pangperah chuan inthen darin Bawihzika chu mual dung sahmul then lai zawnah awmin Kawlchhinga leh Telawka chu mual pangper lam ve veah an awm thung a. Mahni remchan dana ṭan hmun remin Fangzawl ho rawn lang thut pawh ni se, an hmuh mai lohna tur hmun biru lai deuh chuin an thawm a reh zui ta vang vang mai. Dawh thei taka lo nghah rih mai chu an tih theih awm chhun a nih miau rih avangin ni in Vanlaizawla thlen thleng chuan thawm nei hauh lovin mit lenin an beng an chhi kar mai hlawm. Ni in Vanlaizawla herh san a, khawthlang kawl lamah a her hniam tan mek tih ah chuan Bawihzika chuan Hmawngpui mual lama thawm ri deuh salh salh chu a hre zui ta tlat mai. Thawm a hriat chu a la hla deuh viau na a, thawm chu an awmna mual lam hawi a rawn kal niin a hre tlat lehnghal. Chutiang ngawpuiah chuan sarual pawh tam taka inzuiin ngalrual te phei chu 40 50 chuang dawn an inzui duah duah chang a awm a. Chutia thawm a hriat avanga han ral khelh chiam nghal ngawt chu a ti sual palh thei tih hriain thawm rawn hnai zel chu a ngai chang zui vang vang a. Chalpui mual ep hmawngpui mual mawng pangper lam chu thawm chuan rawn pan zelin chutia uluk taka bawi zika na lo ngaihthlak reng lai chuan chema thil sah ri ni awm tak vawi khat mai ni lo vawi hnih han ri deuh khak khak chu a hre zui ta tlat mai le. Chumi hnu lawkah chuan mihring khuh khak thawm ni awm takin a rawn chhunzawm leh nghal zat mai bawk. Chutah zawng, Bawihzika chuan Chalpui mual lam hawi a rawn kal mek te chu mihring ngei an ni tih a hre chiang thei ta. Muang fan raih awmze nei tak si hian a han faifuk zui ta raih a. A faifuk ri chu a thiante pahnih pawh chuan an lo hre phak ngei a ni tih hriat takin a faifuk ri ang chiah chuan hla deuh fe atangin mual pangper tawn tawn atang chuan an rawn chhawn zui nghal thuai a. Chu bak chu thawm dang chhuah lovin an ngawi zui leh ta vang vang mai a ni. Hmawngpui ngaw lam atanga thawm rawn hnai zel chuan Chalpui mual chu rawn hnaih zelin an thawm a rawn hnai ta bawk a. Mihring ngei an ni tih anmahni hmu lo pawhin an kal thawm atang chuan a chiang viau tawh mai. Tin, a tam pawh an tam tham viau a ni tih hriat takin a hma lama rawn kal ten Chalpui mual leh Hmawngpui mual inkar inrina kawn zawl an rawn thlen dawn tawh laiin a hnung lam te chuan hla deuh fe ah thawm an rawn chhuah ve mek bawk a. Bawizika chuan a lawnna thingkung chu han thlek vang vangin a awmna chu biru tawk viau mah se eng emaw tiin hnuai lam atanga rawn chhoh en chuan an rawn hmu palh thei dawn nia hriat avangin A lawnna thingkung bul lawka thing uiha hni nau chu ken hruihna zam buk luaiah chuan thawm chhuah hauh lovin a per kai phei zui ta a. Nau chu ken hruih zam hnawk nuai zingah chuan thu pil zui nghalin a awm a ni tih hre sa tan pawh a bihrukna hrui buk zinga mi chu rawn hmuh mai a harsa tawh ngei ang le. Hmuam dah awm vel zet an nghah leh vang vang hnu chuan thawm chuan Chalpui kawn zawl chu a rawn chhuak phei dawn hnai ta. An kal pah a hrui zam an rawn chhut chet phei dalh dalh te pawh chu Bawihzika chuan lo hmu phak reng tawhin rei lo te ah Fangzawl tlangval hmahruaitu an pasal tha vawm chhuna ngei mai chu Chalpui kawn zawlah chuan a rawn lang zui ta a. A beka bawi zik an chem phek a a hemna hnu hma pawh kha la duk thlukin a vung pum ul erawh a reh deuh tawh thung. Bawi zika chuan uluk taka lo thlir vang vangin Fangzawl tlangval te chu an rawn lang tam tial tial a, chulai kawn zawlah tak chuan chawlh zai relin an ding ther zui ta khup mai. An vai chuan mi za lai chu an tling ngei ang le. A lu nunga hriam hum thei ralkai chin inchhiar ralah pawh darkah khaw tlangval te ai chuan an tam zawk a ni tih a chiang reng mai a. Chu a chhapah darkah khu aia pasal tha nei tam zawk leh huha ngah zawk an la ni cheu bawk a. Chutiang khua tan chuan darkah khua an rawn nu thu ri zuam viau mai pawh chu thil awm lo lutuk a nih bik lohna chen pawh awm ngei ang. Chutia kawnzawl an rawn chhuah kim hnuah chuan vawm chhuna chuan, Khaile, helai atang hi chuan darkah khua hi hla lutuk a ni tawh hauh lo va, chawhnu pum kan kal leh chuan darkah dai kan chuangkai hman tawh ngei ang. Hmanhmawh vut vut a kal a tul tawh lem lo va, muangchang leh fimkhur takin kan kal ang a. Zanlaia darkah khawluh chhuah tum kan ni tih kha hre reng ula. Dar kah dai thlen hma ngawt ai chuan tuma hmuh lova dar kah dai kan thlen kha a pawimawh zawk tih hriain fimkhur takin kan kal dawn nia. Kan awmna hi dar kah ram chhung, an ram chhuahna hmun leh an vei vah fo na hmun a ni tawh tih hria ila. Tumah in dar kah mi leh sa te mit leng vel tawn fuh loh kan tum dawn nia tiin a naute chu a han fuih leh te te a. Chumi hnuah chuan darkah khaw lam panin an kal zui leh ta. Vawmchhuna hi darkah khua ngeiah pawh chuangkai fo tawh, kawng chin leh ram chin engkim hria a ni bawk a. Chalpui kawn an chhuah phei hnuah chuan Chalpui mualdung chu zawh zel lovin darkah khaw chhuah lam depa luite luang, phungkah lui an tiin a rawn pawh lui lian zawk. Tuithur lui lam pan chuan Fangzawl tlangval te chu mual pangper lamah a her liam pui ta diak a. Chutia Fangzawl ho an kal liam vek hnuah pawh chuan che chhuak mai lovin Bawihzika chuan a han ngaichang zui vang vang a. Fangzawl hovin an thawm an rawn hre phak tawh lo tih a chian hnuah a lawnna thingkung atang chuan chhukin lei a thleng thla fel chiah tihah chuan han faifuk zui leh raiin Chutia a faifuk thawm an hriat ve leh a thiante pahnih pawh chuan thawm rawn nei zui ve leh nghalin rei lo te ah mualdung hmun zawlah chuan an rawn lang chho zui ve thuai mai. Bawizika chuan Fangzawl khawmi leh sa te ngei chu an ni e. An kal dan enin tuithur lui atangin phungkan lui zawh a kan khua chuan kai an tum a nih hmel. Nangni pahnihin khaw lam pan vang vang ula, keiin an hnungah ka rawn zui ange. Khua in chuan kai hunah val upa Thanbika hnenah thil awmzia engkim in sawi dawn nia. Fangzawl ho thangna chin leh awmhmun an khuarna chin ka chian hunah keipawh khaw lam panin ka rawn kal leh ang. Tiin ruahmanna a han siam zung zung a. Kawlchhinga chuan, Fimkhur hle ang che, a hlauhawm viau dawn a nia. I thawm an hria emaw, i chevel an hmu che a nih chuan engkim a buai zo dawn a nia, tia han chah let ve thungin hmanhmawh takin Telawka nen chuan khaw lam panin an liam zui ta nghal. Bawihzika erawh chu che chhuak zui ve nghal mai lovin a han ngaichang zui leh vang vang a. Tui thur dung zawh chhova phungkah lui atanga darkah khaw chuang kai tura hun an hman chhung awm vel te chu a han chhut vang vang a. Tluang takin kal ta pawh ni se Fangzawl ho chuan lenglen hun hmain an khawdai an chuang kai hman dawn lo tih chiang takin a hria a. Hmanhmawh vut vut a chet ngai a tih lem lo avangin vaibel te a han la kai leh rih te te a. Vaibel beng chan ve vel a zuk leh hnuah chuan Fangzawl ho kal liamna mual pangper lam pan chuan a liam thla zui ve ta a ni. Fangzawl tlangval rual mi za chuang kalna hnu hma chu a tlaw ber tan pawh chhui fuh loh theih loh khawp a chianga a lan chiar dep dup avangin Bawihzik atan pawh hnuchhui chu a harsa lem lo. Muangmarin an hnu zelah chuan a kal a. Kawlah ni a tla fel tawh tihah chuan phungkah luiin tui thur a rawn pawhna lai chu thleng chhovin a rin lawk ang chiahin darkah ram chin engkim hretu pasal tha vawmchhuna chuan phungkah lui chu Fangzawl tlangval te a zawh chhohpui ngei a ni tih an hnu hma atangin a chiang reng mai. Ni a tla fel tawh bawk a, kawrte kuam thuk lai deuhah phei chuan a thim khup tawh mai. Lui kawi hnih vel bawi zikan a zawh chhoh ve leh tak hnuah phei chuan khua chu a thim chiang viau tawh mai. Chuta chinah chuan bawi zika chuan fimkhur lutuk a ngai tawh lo tih hrethiamin thim thamah chuan a theih ang anga hmanhmawhin lui dung chu a zawh chho ta zar zar a. Bawi zika a lo pian dawn zana van lama thil mak danglam tak lo lang khan bawi zika nun leh chet phungah awmzia teh vak a nei zui dawn ta lo emaw tih tur khawpin bawi zika chu mi pangngai a pa kaihhruai danin a zir em avanga pasal tha te zawh thin kawng rawn zawh chho ve ta mai ni a lan laiin loh theih lohna avanga phungkah lui dunga zawh chho khaw thim chhah mup hnuaia hmanhmawh ngai bawk sia a han kal chiah chu Amah siamtu leh hualtu bik an awm ngei a ni tih a chiang ta tlat mai. Kawrte kuam thim chhah mup hnuaia han kal chiah chu mihring mit pangaiin a hmuh theih tawh hauh lohna tur thim chhah hnuaiah chuan a kalna tur chu a hmu thei ta tlat mai a. Chhun eng anga fiah iar zawng a ni hauh lova. Mahse, a hma zawna lung pal tur leh thing leh mau lo tlu kan ngai te chu a kan chho zung zung a. Amah ngei pawh chuan chutiang a danglam bik chu a nei a ni tih pawh inngaihtuah chhuak lem lo chuan a hmanhmawh luatah hma lam panin a kal chho zar zar a. Zanri eikham lenglen hun velah chuan an khawchhuah lam mualmawng va ko zawl an tih mai thin chu a chhuak chho zui ve ta hlawl a. Vako hi hrui chi khat, a bul bal lian pui pui nei chi a ni a. Helai zawlah hian chutiang vako hrui chu a tam khawp a. Chuvanga vako zawl tih pawh an ni nghe nghe. Chulai hmun zawla han chhuak chho chiah chu a hma zawn maia fang zawl tlangval lo thu thim khup te chu a hmu zui ta mai a. Luite atanga a kam ko a chhuak chho hlim hlawt chuan Fangzawl ho luite kam zawla lo thu khup chu a han pawh chho nghal titih ta mai si a. Fangzawl ho chuan a thawm chu an lo hre ve ngei dawn a. A thim em avangin tunge a nih chu an rawn hre dawn lo tih a chiang. Chhuak chho lova a let thlak leh ngawt chuan an ringhlel ngei ngei dawn tih a chiang si. Bawihzika tan duhthlan tur dang awm tawh chuang hek lo le. Fangzawl tlangval thu ngawi thuap te chu a pawh phei zui ve ta ringawt mai. Fangzawl tlangval luite lam hnaih ber bulah chuan thut hmun va rem zui ve nghalin chu tlangval chuan, I va kal muang bik ve, engei tih chen chen a tia lo be sar sarin Bawizika chuan, Ka pum a nuam lova, kawng lakah inthiar chen ka ngai a, ka um pha thei ngang lo che u a ni tiin a lo chhang fel ve thlap a. Fangzawl tlangval pawh chuan thim zingah a bula rawn thu chu tu ber nge nih hre hrang thei bik hek lo. Ngaih tha tak chuan a thu ngawi zui ve leh mai bawk. Bawihzik atan erawh ngaihtuahna hman uluk a ngai ta viau mai thung. Tuna a bula thu mek te chu an hmelma darkah khaw rawn luh chhuah tumtute an ni a. Chung lak atanga an khaw venhim chu a tih tur pawimawh tak a nih miau avangin chulai hmuna awm reng thei chu a ni der si lo. Awm reng ta pawh ni se khua a thim em avangin tumah in an hre chhuak hauh lovang. Mahse, khaw lama chinchang thlentu tur la nih miau avangin engtin nge a inthiar fihlim san ang tih mawlh chu a ngaihtuahna luahtu a ni ta. Chutia a kalsan dan tur a ngaihtuah mek lai chuan Fangzawl pasaltha Vawmchhuna chuan a aw rawn thian khukin, Khaile, khawthli thlai turin pasaltha Vangliana leh Liandura te ka kaltir tawh a, keini ho chuan helai hmunah hian kan lo ngaichang ang. Zanlai ar khuang thawm kan hriat hunah heta tang hian kan chhuak ang a, khawbih thla tura kan tirh ten chinchang an rawn thlen hunah kan chet chhuah dan tur mumal zawkin kan la sawi leh dawn nia. Chumi hma chuan helai hmunah hian kan chawl rih ang, zawi fiah raih a rawn tiin Fangzawl tlangval te chu Vako zawlah darkah khua an luh chhuah hma chuan an chawl rih dawn a ni tih a chiang ta. Vawmchhunan an awm dan tur a rawn sawi zawh hnuah chuan Bawizika chu a la ngawi zui vang vang a. A hnu deuhah chuan a bula thu hnenah chuan, Inthiar ka mamawh leh tlat a ni, min lo ngaihtuah lo ula. Hetianga a khat tawka inthiar ka ngaih reng chuan nakinah khua kan luh hunah ka che buai palh ang. A chhuak tur ang zawng zawng a chhuah vek thlengin ka rawn nghak ang a, ka rawn let leh har deuh mai thei a ni. Min lo zawng an awm pawhin i lo hrilh mai dawn nia tiin a beng bulah chuan a han hrilh ru sar sar a. Chu pa chuan, I va han tawp reuh tak e aw, i zam ek chhuak mai mai te hi a ni lo maw? han ti zuiin Bawihzika chuan, A chhuak tawh lutuk, ka kal a nia tih pahin luite lamah chuan thawm dim ang reng takin a liam thla zui leh ta. Thawm dim thei ang berin luite mawng lam chu a zawh thla zui nghal a. Fangzawl hovin a thawm an hriat phak loh chinah chuan mual pangper lamah pakaiin an khaw lam panin a kal zui leh ta a. Tlema tlema a tum hauh loh Fangzawl ho kutah a tlu lut lo chauh chu a ni e. Khua te la engin hmel inhmuh theih ni ngat sela chuan Fangzawl tlangval te khan tunge nih an lo hre ngei dawn a, a tal buai zui nak ngei ang le. Amaherawh chu khawthimin a chhan him ta hlauh a. Luite atanga an khawmual pangpera a kai chhoh hnuah chuan thawm dim leh hmanhmawh thei ang bera an khaw lam panin a thiante pahnih khan khua an chuang kai ngei tawh dawn a. Darkah khaw lam pawh an lo ral khel tawh viau dawn tih a chiang reng. Chutih lai kara thim thama tunge a nih tih pawh hriat mumal theih lova a han inlan ngawt chuan kulh chhung lama miten ral emaw tiin kut an lo thlak palh thei dawn a ni tih a hria a. Chuvang chuan a pawnga taka inlan ngawt chi a ni lo tih hriain kulh kawngka hma lam thingbuk hnuai thim laiah chuan chinchang ngaichangin a han thu vang vang a. Chutia thingbuk hlim hnuaia a thut mek lai chuan a sir ding lam tlema ruam kum deuh lai atang chuan mi pahnih hi thawm dim takin an rawn chhuak chho zui ta hlawl mai. An chet phung leh hawi her chu Bawihzika chuan uluk taka lo en karin Fangzawl pasal tha Vawmchhunan darkah khawthli thlai tura a tirh te kha an ni ngei ang tih a ring thiam nghal mai. Chung mi pahnihte chuan darkah kulh chu uluk taka thlek vang vangin hetih lai hian thla a la chhuah lo vangin darkah khawdai vel chu a thim khup mai kha a ni a. Thim zingah chuan darkah khaw kulh kawngka lam chu hnaih phei zelin darkah kulh kawngka zawn an thlen hnuah chuan pakhat chuan kulh kawngka chu a han pawt chhin a. Zau vak lo a pawt kavin darkah ho chuan kulh kawngka chu a khar zawng an khar ve ngei a. Mahse chhung lam atangin an kalh miah lo va ni tih an han hriat chuan rang taka rawn let lehin darkah khaw chanchin an lo hriat tawh danah darkah khua chu pasal tha mumal nei lo khua an nih avangin chutiang hun leh hmun ralṭiah pawh fimkhur nachang hre tur khawp pasal tha ngaihtuahna fimpu an awm lo nia ngaiin Kulh kawngka a inkalh lo a ni tih an hriat hnuah chuan an thianten an lo nghahna lam panin darkah tlangval pahnihte chu an let zui ta nal nal mai. An thawmin thlang fe a thleng thla tawh ang tihah chuan Bawihzika pawhin kulh kawngka lam chu hnaih phei vein kulh bang hrul atang chuan a han fai fuk rai a. Kulh chhung lam atang chuan faifuk ri bawkin lo chhawn fan raih raihin Bawihzika chu kulh chhungah chuan a lut zui ve ta nghal. Kulh chhunga a han luh chuan kulh kawngka bang hrul mai a ngawi reng a lo ding kawl chhinga leh telawka chu hmu zui nghalin Kawla, Telawk, keimah Bawia aw a han ti zawi sap a. Telawka chuan, Nichina kulh kawngka rawn hawng duk duk tu kha nangmah em ni? Ngah nge khatiang hunah thawm nei hmasa miah lova khatiang a i rawn chet a? Ka lo kap dawt lo chauh che a ni, lo ti ngal ngalin Bawihzika chuan, Keimah ka ni lo, Fangzawl pasal tha pahnih, an khaw pasal tha vawm chhun an khaw bih thla tura a rawn tirh te an nih kha. Tia thil awmzia tawi fel tek tawk a han sawi zui nghalin amah vek chuan silaiin lo hmet puak lo hlauh chu a that nasat chu. Zan inah Fangzawl ho hian min rawn luh chilh ngei dawn a, an rawn thli thlai hmasak tawh angin kulh kawngka ah hian an rawn lut ngei bawk ang. Kan tum leh kan rua hman lawk ang chiah khan kan lo bar a khaihin kan thangvalah kan phih awk fuh ngei dawn e. Mahse chumi hma chuan khawchhunga mipui nu nau zawng zawng khua atangin insa seng vek sela a tha ang. Chuti lo zawng, hmelma hriam an tawng fuh hlauh dah ang e. In lamah zanri eia ka kal kawi hlanin Val Upa Thanbi ka hnenah thil awmzia lo hlan chhawng ula. Ka in ei puar ve leh keipawh Zawlbuk lamah ka rawn chuang kai zui nghal ang, tiin an in lam pan chuan a kal zui ta a. Kawlchhinga leh Telawka pawhin Zawlbuk lam pan chho zui ve nghalin Zawlbuk an chuan kai hnuah Val Upa Thanbika hnenah thil awmzia an han sawi zung zung a. Bawihzika thu thar rawn hawn an sawi chhawn dan atangin Fangzawl ho chuan zanlaiah khua rawn luh chhuah an tum ngei dawn a ni tih a chiang ta bawk a. Hmeichhia leh tar chak lo bakah naupangte khawchhung atanga inthiar fihlim tir chu an tih mak mawh a ni ta e. Zawlbuk a chuangkai tlangval zawng zawng chu kawt thler tinah insem darhin mipui ti chi ai lo thei ang ber tur zawng zel a tawngkau thlahin darkah khaw mipuite chu Lalmual lamah an hruai khawm nghal zung zung a. Chumi hnuah chuan darkah khawkulh kawngka lama kawngru kan siamah chuan mipui nu nau zawng zawng chu an insaseng zui ta diak a. Lal leh upa te pawh a bo a bang awm lovin khawchhung atangin an chhuak fai vek a. Darkah khawchhung luah lumtu chu darkah tlangval te chauh an ni ta. Mipui nu nauvin khua an chhuahsan hnuah chuan darkah tlangval te chu Zawlbukah chuangkai kim zui leh thapin hetih lai hian Bawizika pawh Zawlbuk lamah a thu ve leh ran tawh a. Darkah tlangval ten Zawlbuk an rawn chuan kai kim leh thap hnuah chuan Val Upa Thanbika chuan Tunah chuan darkah khaw him leh him loh chu kan kut a awm a ni ta a. Kan tum leh kan beisei ang zelin thil a la kal tluang zel rih niin a lang a. Hetiang hi kan chet lak dan tur leh Fangzawl hovin khua an rawn luh chhuah huna kan chet kan thawh dan tur a ni ang. Bawizika hovin tlangval sawmhnihin Zawlbuk chheh vel inhnuaiah ṭanhmun in lo khuar ang a. Kawlchhinga leh Telawka hovin tlangval 30 rualin kulh kawngka lamah inchhung thim belin ṭanhmun in khuar bawk ang. Fangzawl tlangval zawng zawngin kulh chhung an rawn luh kim hnuah pawh Zawlbuk kawt lama thawm inhriat hma chuan rawn che chhuak hauh suh ang che u. Tin, kei leh tlangval 20 chuangin Sawlam Zawlbuk ep kawng lehlamah sawn ṭanhmun kan khuar thung ang a. Kil tin aṭanga hual betin tumah tlan chhuah tir loh kan tum dawn nia, han ti zui charh charhin, Darkah tlangvalte chuan an lu an bu nghat nghat hlawm a. Val upa Thanbika ruahman anga kil tin atanga hual bet a, Fangzawl ho khawchhunga rawn lut ruang chai che an lo thlak khum thei ngat a nih chuan a tam zawk Fangzawl khaw lam tan pawh chet lak a khirh ve fat fat khawp ang le. Val upa Thanbika'n ruahmanna a han siam zawh chuan mahni ṭanhmun lam tur pan sang sangin Kawlchhinga te ho chu chhuak hmasa ah ṭangin Val upa Thanbika ho te an chhuak ve leh a. Bawihzika te ho Zawlbuk hnaih bera ṭanhmun siam tur te chauh chu Zawlbuk chhungah chuan an hnufual zui ta a. Chutia midang an chhuah vek hnuah chuan Bawihzika chuan. Kan mutbu hi phah vek ang u. Fangzawl hovin Zawlbuk an rawn pan hnuah Zawlbuk a ruak hiai a ni tih an rawn hriat hmasak chuan thil a kal sual palh ang e tiin Zawlbuk a tlangval ho mutbu awm zawng zawng chu an phah vek a. Puan thenkhat hmangin mihring mu lai ni awm taka siamin puanin an khuh leh a. Zan khawthim hnuaiah Zawlbuk chhunga mute chu mihring an ni lo tih hriat nghal chat chu a har hle ta ve ang. Chutia mutbu an phah zawh hnuah chuan Bawihzika te ho chuan an ṭanhmun siam zui vein Zawlbuk hnai vaia inchhung lama ṭanhmun khuar zuiin Zawlbuk kawt zawla chuang chhuak nghal mai thei turin ṭanhmun an rem zui ve ta a ni. Kawlchhinga te ho kulh kawngka lam pan ta pawh kha kulh kawngka lam hnaih inding tinah chuan pathum te tea insem hrangin inchhung lamah ṭanhmun an rem fel nghal ṭhap a. Eng emaw tia khaw chinchang rawn bihtu an awm palh thu hlaah pawh engmah rinhlelhna tura awm lohna turin in tinah mei an chhem alh va va bawk a. Dar kah tlangval te chu an khaw rawn luh chhuah tumtu Fangzawl tlangval te hmachhawn turin an inpeih tlang ta e. Hun a liam zel a, leng hawn ar khuang that that thawmin darkah khua a khawk fan raih raih lai te chuan darkah tlangval te chu mahni tan hmun theuhah mit leh beng chhi kar chungin an thu ngawi thap a. Leng hawn ar an khuan zawh hnuah chuan inchhunga mei an chhem te pawh ti mit zuiin darkah khaw chhung chu a thim zui ta thap mai. Zan hun ti eng tura khuanu duan chhawrhthlapui erawh chuan darkah khawchhung boruak tang ruh at leh hun rei lo te a thisen inchhuah tawnna thleng tur chu a hriatpui ve lo a nia nge tih mai turin Vanzawlah chuan a eng no ruih a. Darkah khawlai chu a chhun eng iar uar thung. Zan lam boruak rawn inthlak chho mek chuan thlifim rawn keng telin darkah khawchhunga inding nithli farfem te chu thli chuan a chhem ri sang sang a. An hun tawn mek avanga ngaihtuahna hmang thui deuh te chuan thlifim thaw heuh heuhin nithli farfem a han chhem ri sang sang te chu thih thu thlentu zual ko aw ang mai a lo ngai te pawh an awm nawk mai. Chutiang chuan zan hun chu kal zelin zanlai ar an khuang that that tawh tihah chuan rin lawk ang ngeiin darkah kulh kawngka chu a rawn inhawng zui ta riai riai mai le. Veng hmawr tawng kulh kawngka hnaih ber sum hmuna ngawi renga chinchang lo ngaichang mek Kawlchhinga chuan kulh kawngka rawn inhawng da da chu lo hmu khiavin kulh kawngka a mihring rawn lut dum zat zat pawh chu a hmu zui nghal a. Darkah khaw chhungah Fangzawl tlangval te ngei mai chu an rawn lut ta e. Vawkpui bu inchuhah pawh a dawi zawk leh a chanchhe zawk chu an lang lap mai zel a. Darkah khaw tual ngeia khaw khat tlangval ve ve chemsen huma an inring lo lai ve ve inhup tawn tum mek khaw hnih tlangval te pawh a chak lo zawk leh a chanchhe zawk chu a ruh no no chhuakah an tih ang deuhin an lang lap mai dawn a ni tih a chiang reng mai. Fangzawl tlangval te chu khaw chhungah chuan rawn lut zung zungin a rawn lut hmasa apiang te chuan kawmkar thim lam an pan zui nghal zel a. Inchhung lamah darkah tlangval ten an thuam famkim leh hriam hrei nen an lo chang reng a ni tih hre hek suh le. An pasal tha vawm chhuna ruahmanna angin kawmkar thim atang chuan Zawlbuk lam an pan zel a. Chutiang chuan thawm dim leh fimkhur taka hma lam pan zelin rei vak lovah darkah Zawlbuk chu an thleng chho zui ta a ni. Zawlbuk in hnuaiah thimah chuan rawn lut khawm zelin Zawlbuk hup tur chuan an che chhuak zui ta ngei a. Zawlbuk luhka ah chuan thawm chhuah lo thei ang ber tura chuang kaiin vawi khatah mi tam pawh che chhuak duh lovin pahnih khat te tein Zawlbuk luhka ah chuan an chuang kai pheuh pheuh a. Fangzawl pasal tha vawm chhuna hi mi a nileng a ni bik hauh lova, ruahmanna pawh a siam ulukin bawh buan buan a chet phelh pheng phung a tum bik hauh lova ni tih a naute a chet chhuah tir dan atang chuan a chiang reng mai. Mahse, a fin chuan darkah pasal tha tuai tir bawi zikah a tlan khalh lo tlat mai si a. Chu chu Fangzawl tlangval te tana thil pawi tak a ni dawn ta a ni. Darkah Zawlbuk luhka zawlah chuan Fangzawl tlangval 30 vel dawn chu silai leh fei nen ding ther fur tawhin tunah chuan darkah tlangval te chu an bu zawlah ngei hual bet vek tawh anga an inngaih avangin Fangzawl tlangval te pawh chu a hma anga thawm dim tawh lem lovin Zawlbuk kawt zawlah chuan an rawn chhuak khawm zut zut a. Chutih lai chuan vawm chhuna rawl ngei mai chuan ring fiak thak hian Darkah tlangval mut duh ho tho rawh u, thaw in hai e a han ti fiak thak a. Chumi pah chuan Zawlbuk chhung lama thlazung rawn inkap lutin a chhun fuh lai zawna mihring ni awm tak muvum thar chu a han kap zui nghal pawp a. Mihring na tuar thawm leh mang ang au thawm in rawn chhawn zui nghal zat tura a beisei laiin a ni ta aw kawng lo mai. Darkah Zawlbuk chhung chu a reh zui thuap a. Mihring thawm thangva engmah hriat tur a awm lo. Chutia silai puak ri dur thawm a han reh fel deuh chiah tihah chuan bawi zika rawl ngei mai chu rawn chhuak zui ve nghalin Darkah val ten thawh kan hai ngai lo ve, kha lo inring rawh u tia rawn au zui thawtin chumi rual chuan a thal fang chu a inzawm zatin panga zet chu a han kap chhuak nghal zawk zawk a. Bawi zika au thawm a rawn chhuah rual chiah chuan darkah tlangval te silai pawh kil tin atanga rawn puak sen nghal zuai zuaiin Inring sa thep thawp leh an duh ang thlap a tan hmun lo rem sa, duh ang zana silai chelek thei tura lo awm sa an ni bawk a. Darkah tlangvalte silai chu pakhat mah a thlawnin a puak lo. Fangzawl tlangvalte chu ṭe thawt thawt chungin an tlu hlawm nghal nawlh nawlh a. Bawi zika thal fang panga thlawk chhuak ta pawh khan a tum a ṭhelh lo chiang khawp mai. Thal fang tin chu Fangzawl tlangvalte taksa ah bur tlum hmak hmakin kar lovah Fangzawl tlangval 20 chuang chu an tlu hman der mai. Hriam an chelek ve hman hma havin Fangzawl tlangvalte chu 20 dawn tlu nghal mah se a mihringah a tam zawk an la ni cheu tho mai. Chu chuan huaisenna a pe ve a ni chek ang chu, Vawmchhuna chuan. Tumah tlan chhe suh u, bawh let rawh u, tia rawn au that that chungin Fangzawl tlangval te pawh chuan silai puahna lai zawn nia an hriat chu an rawn kap zui nghal thawt thawt a. An silai mu chuan bang rawn deng ri thawt thawtin darkah tlangval te erawh tumah at so duh an awm lo va. Thim thama an silai puak eng chu hmelma lamin an rawn tin zawn ve ngei dawn a ni tih hriain silai an hmeh puah zawh rualin an awm hmun an tawlh sawn hlat san nghal diak mai thin a. Chu chuan Fangzawl tlangvalte silai mu an tawn fuh tur lakah a veng himin Fangzawl tlangvalte silai rawn puak chuan darkah tlangval pahnih khat hliam a hnutchhiah ve tih mai loh chu tu pawimah a khawih lo tlat. Chhunzawm leh tur.